Naupang kaihhruaina bung sawmpakuana thianghlimna thianghlimna thubul zirtir rawh. Kristian nute u, inchunga mawhphurhna awm hrechhuak turin nu pakhatin a ngen che u nih hi. In nau awih lai kha mahni inphatna leh mahni inthununna nunpui turin zirtir rawh u. Rilru nghet tak leh tha tak mai nei turin enkawl seilian ula, an thinlung nem takah chuan he thu tak, Pathian chuan tun kan dam laia kan hlimna ringawt uma nung tura remruat lovin khawvel tawp hnu thlenga kan thatna turin a ruat zawk a ni tih te hi nem kai rawh u. He zirlai hi lei tha a thlai chi tla ang a ni tur a ni, tichuan in thinlung lawmna tur rah tha tak a la chhuah ang. Nu leh pa te chuan vantlang boruak tha lovin an fate a pawlh buai loh nan nun thianghlimna thubul hi an zirtir tur a ni. Inchhunga thu awih thang leh mahni inthunun thang ho chuan an school kalnaah harsatna an tawk tlem anga thalai tam tak hnehtu thlemna hi an tlansan thei ang. Nu leh pa te chuan an fate chu khawiah pawh awm se, engtik lai pawha Pathian tana rinawm reng turin zirtir rawh se. Nungchang ti nghet thei tur mi hneh theihna boruak eng emaw talin hual reng sela, tichuan chutiang training tha nena naupang sikul kal chu buaina leh manganna siamtu an ni ngai lovang. An zirtirtute, puitu leh an thiante tan entawn tlak fuihna tha tak an ni bawk ang. Chawl lovin veng reng rawh u. Nu leh pa te leh naupang enkawltute chuan an fate chu thianghlim se an duh chuan anmahniin thianghlimna nun chu an nei hmasa tur a ni. An mamawh zirtirna chu pe ngei sela, hei bakah hian chawl lovin an veng reng tur a ni. Thalaite rilruah chuan nitinin ngaihdan thar a piang reng a, an thinlung chu thil tharin a hneh zel bawk a, an thian kawmte An lehkhabu chhiar te leh an thil tih chak zawng te reng reng chu venpui vek tur an ni. Inchhung chu thianghlim tak, mi hip thei taka enkawl tur. Inchhung chu fai tak leh thianghlim taka vawn tur a ni. Inchhung kil ngaihsak hlawh lo tawp tak tak te hian thlarau kil khawr ngaihsak hlawh lo a siam duh viau a nia. Nu te u, in fate zirtirtu in nia, an pindan te tifai a, Duhawm tak leh mit la taka siamsak hian an rilrua ngaihtuahna thianghlim tak tuh turin hma takah thil ropui tak in ti thei a ni. An thiankawmte veng rawh u. Nu leh pa te chuan an fate chu thianghlim tura an duh chuan Pathian pawm tlak thian tha tak takin an hual vel tur a ni. Nu leh pa te chuan fimkhurna nen an fate chu pawlawhna te, inthlahdahna te leh beidawnna laka tang ten an veng thei asin. Nu leh pa te u, in chunga mawhphurhna innghat pawimawh zia kha in hre tak zet em? In fate chu eng ang zirtirna nge an neih ve tih pawh hriat loh mite nena inkawm in phal em ni? Naupang dengte nena an awm fal phal suh u. A bik enkawlna pel a, tlai tin enge an tih a, khawiah nge an awm hre zat zat ang che u. An thil chin than chu a thianghlim em? Rilru lam thianghlimna thubul te in zirtir ngai em? A tlar indawt zel thupek atanga thupek dang chu tlem tlem tala in lo zirtir tawh lo a nih pawhin hetiang hian in lo inthlahdah tawh a ni tih inpuang lovin ni khat pawh liam tir suh u. Tichuan, Pathian ruat in hna tur chu in thawk tak tak tawh dawn a ni tih hrilh ula, chu in insiam thatnaah chuan zawm ve turin ngen ang che u. In thenawmte chuan in fate nena riak ho turin an fate chu rawn lentir an phal mai thei. Hetah hian fiahna leh duhthanna tur a awm ta. In thenawmte thin ur tur pawh pawisa lovin an fate chu an in lamah in hnar haw thei a, a nih loh pawhin tih lawm nan in fate nena riah dun chu in phalsak thei. Chutianga in riah tir erawh chuan in fate chu an dam chhunga an an chhia ni thei zirtirna dawng turin in pho chhuak tihna a ni. Ka fate nun A bawlhhlawh loh nan mipa naupang dangte nen khum khatah mut dun emaw, pindan khata mut tir emaw ka phal ngai lo. Kan zin kual chang pawh hian midang nena pindan khata an riah ho ai chuan Chhuat nuam vak lova muttir ka thlang zawk thin. Mipa naupang luhlul deuh te nena an inkawm ka phal lova, inchhunga an tih tur te hlim leh lawm taka an tih theih nan an phurna tur thil ka ngaihtuah sak thin. An kut leh ke ka awltir ngai loh avangin kawtthlerah mipa naupang dangte nena infiamna hun leh tual lai atanga inzirna hun an nei lo. Taksa a hriatna veng tha turin bang dah rawh u. Naupangte taksa leh thlarau, Pathian bungrua, a anpui a siamte enkawlna mawhphurtute chuan mi sang tam takte tisa leh rilru hriselna tichhetu tisa chakna lam umna do turin bang an siam tur a ni. Tunlai sualna tam tak lo awm chhan dik tak hi chhui zui zel chu ni se, he thupui chungchanga beng chhungawng tlat thin nu leh pa te mawlna chu puh theih a ni ang. Hriselna leh nunna meuh pawh hi he ṭah tichhuak mawlna hian mawlna hian lei a ni asin. Nu leh pa te u, in fate chu Pathianin thiamna pe tura a tih che u in pek loh chuan a rah chhuah chungchangah Pathian hmaah insuihfiah in la hma bak ang a, heng an rah chhuah te hian in fate chauh a nghawng dawn hek lo. Lova hling kung ṭo tirin amah ang bawk hling dang a hring angin in ngaihthah avanga sualna lo ṭhang lian zel chuan an boruak chim phaka awm te zawng zawng pawh chhiatna lamah a la hruai ang. Rilru chu ngaihtuahna thianghlimin ti khat rawh. Kristian nun chu mahni inphatna leh mahni inthununna neih reng hi a ni a. Hengte hi naupang hnenah chuan an nausen lai atanga zirtir tur an ni. A fapa duh tak thisen hlu tak hmanga man man neia lei an nih tawh avangin Pathian ta an ni a. Chuvangin insum theihna te Thinlung, thiltih leh ngaihtuahna a thianghlim na te an nunpui tur a ni tih zirtir ang che u. An kum a la tlem hle laia naupangte rilru chuan thutak, thianghlimna leh thatna lam hlir te a mitthlaah chuan thil thianghlim leh sang duhna a lo insiam ang a, tichuan an suangtuahna pawh chuti maia bawlhhlawhin A suah, chuti maia bawlhhlawhin a sual lovang. Amaherawh chu kawng dang zawh a nia, nu leh pa te rilru chu thil changkang lo lam hlir a chen a, an titi duh zawng te chu thil duhawm lo lam hlir a a khah bawk a. Mi thil tih apiang suihsel zel te an chin dawk lak tawh phei chuan naupang ho chuan lungawi lo hmel leh tawngkam chu an zir ang a, entawn tlak loh chu an entawn vat mai ang. An thih thlengin Suangtuahna tha lo tak chu pha natna hnu hma angin an kai reng tawh dawn a ni. Nu fimkhur tak leh Pathian ṭih miin nausen hnena chi a tuh chu felna thing a lo ni ang a, lo par chhuakin rah tam tak a chhuah ang a. Tin, Pathian ṭih mi pa fimkhur takin ama nun leh ṭawngkama zirtirna a pek chuan Josefa thawnthu ang khan zawi zawiin rah a la chhuah dawn a ni.